he khovela mi ti nui nember le mi she oma siam nember tu chu nui za Fiamthu hi ni a Fiamthu hi anua ma ahlim om angina lang thin ma se he nui na phen a hian mi tu te emo chu an lo kun tlok fo thina ni Fiamthu hrisel lo hi oma Fiamthu hrisel lo chuan midang te ril ru atina midang te hre omina siam thina Fiamthu hrisel ero chu tu te ema akap lo tu te ema landan te kha Fiamthu nan amang lo chu chuan mi atina lo ani ole midang landan an pian phung an mel an taksa mang hian Fiamthu tho ngai reng su isoi ma kan an mel chia ti di hredei to an te ti di hredei to an thang thei lo ti ni hredei to mi ten she om anti an ma ni ina insecurity an lo nei to na sa an chak lo na te mi dang ne an phor ngoi kha Fiamthu nan mang reng su o a o alo nem deu mo o lo thum deu mo Fiamthu tho nan kan mang tur ani lo wani tin chu tiang bok chuan mi te rin na mang hian Fiamthu I tho lo ang u eng ko ran po hian za an phu vek eng rin na po hian za phu vek chu wang chuan eng ko rana po loi sela mi ko ran rin na te mi ko ran chung chang thei Fiamthu tho nan I mang lo ang u a hriselo lalpan a phal ka ring ngai lo wani tin mi tu emo in athuru a hril che a Fiamthu tho nan I mang zui le a mi tu emo hun kal to a chet sual to nai hre Fiamthu tho nan I mang le a hriselo kha khaton midang ril ru na in asiam thina ni chu ai chuan midang te ril runat na siam ai chuan I fui phur zo kila an in ataka chuan Fiamthu kan tho ma hian he kan Fiamthu tho hian midang atina ngem ti hi ngai tu ma sa thin teng u a hlim om mai thei a tho tu khan nuami ti mai thei ma se kil khata ril runa ril ru hreom alo omani chuan kha Fiamthu hrisel ani ngai lo chu wang chuan Fiamthu ka du e ti wanga du hoi Fiamthu thor ngothi mi azia mi fing lo zia mi sual zia ni tin mi chung ko din mun an re thei na te an chung ko sum le pai din mun mang hian Fiamthu kan tho tur ani lo ani tin mi tu emo ina a mangai a chan to awang chan to mang te khan Fiamthu kan tho tur ani lo ani a chan chu shom ti takin hun alo mang to ani ole Fiamthu nan mi pakha chu I manga nupui pasala nei har em vain Fiamthu nan I manga ma se zan eng zange mangai a chana vain lo tra to I hemi zan eng zange a chung te angai tu awanga pasal anei san ngam lo awanga alo room I siami mi pakha chu a lo chama exam na fail a Fiamthu tho na ni manga ma se zan engzat nge kha exam ma chon tur khan alo men re to eng tiana sange tha lo tho to I khelo reng ani chu wang chuan nang chuan all sam takin mi lo cham nan Fiamthu I manga ma se ani chuan ril runat na lo mang fe to mai thei chu wang chuan midang tatlin lo na hreuman ti tur lam hoi hrim hian Fiamthu I tho lo wangu a hrisel lo